Liverpool manager ro puijinga soimai ningai to lo tur Jurgen Klopp hi anui mel mu turatam leya hemi chungchang hi zopo anzon na sathina amange hian ti hian a soi achang chuan mi te hian enga tinge englai poa inui reng zel ti in minzo thina ka hrilang cheu match kan khela kan tlom tum te po in kanui fau mai achan chu ka fapa lo pian khan football hi nun na le thina ani lo ti ka hriat chian tak em wangani keini hi nun chan him theitu kan nilova football hi thil engemo lungai na mangan na huan na chena min nei tir theitu chumi lat ling chia hlimna lomna le indu sakna te po min nei tir theitu ania abikin naupanga athalamin athokna sa hle ka player te ka thira engang takin nge ball an thunun thei ka muthin player maltin te hi anjin kong arau pui ka ti tak zeta Germania ka hun kal towa ka paltang sheom te khachu anni paltang laka hi chuan nep takani engma lo mai angvel chawania ka player te hian an paltang hi pui takani thil tam tak chhun zom zel aya bansan mai ol samjok an tong chewa bansan mai aol samdon te lul nen anni chuan an bansan du tlat lo anni hi pathian an nilova an suang to ti pui tling turin an beidong du lo mai chau ani atia Klopp hian football match cha tlom te an tumram an thlenzo lo na te hi beidon na tur ani lo ti a mufia hleya football hi nun na le thina ani lo ti soin chu ahlim em theina anui reng theina bul ani chu ba ka chuan a player ten an thorim na a muin beidonga nui thei lo na chi ani lo ti a mu chiang hle bok ani na taka chuan Klopp hi thei top chhuana alom ani bera chu chuan atinui thin thei top chhuwa chunga lotlin chang le lotlin lo chang aom thin ti po aman thiama chu wangin thei top an chhuwa phot chuan ara a buai ber lem lo thei top chhuwa laya tak hian alom na a in ngat jok ti a chiang hle